ho zai pawl kha a ropui ka ti khawp mai in lo thiam hle mai a, a dang in la neih chuan chawhnu ah hian sa leh ta ula tha awm ngaw ka ti a, min hneh khawp mai ka lo Amen Hallelujah pap pap a ni, a lawmawm tak zet a ni. Thupuan bung sarih kan en chuan lei kil li ah vantirhkoh pali chhim leh hmarchhak leh thlanga ding te, Johana khan a hmu a ni. Chutia inreng lai chuan ni chhuahna lam atangin vantirhkoh pakhat a rawn thlawk vang vang a, Eng thu nge rawn sawi kha? Kan Pathian bawihte an chal a kan chhinchhiah hma loh chuan khawmual leh tuifinriat leh thing te chu tichhe rih suh i rawn au kawl kawl mai ni. Lalpa zawlnei chuan he thu hi chiang takin a lo sawi a, Vanah rorelna a kal mek laiin limitin chanchin nung tur an ni nge, hremhmun a kal tur an ni nge tih te enfiah mek a nih laiin leithli pali chelh theitu vantirhkoh te khan kawlkil li a vantirhkoh pali awm te khan an thli an chelh ve tlat mai kha phelh an lo chak hle mai a ni, phelh an lo tum a ni. Thli tih chuan buaina, indo buaina a entir tlat mai a ni. Chu chu vantirhkoh te chuan phelh an chak a, hla phuahtun a sawi angin Lalthutphah vel an nghat lelhna aw chuan hmangaih te tahna a rei luai an ti a lo ti bawk a. He khawvel an han thlir a, ringtute nun hi a khawngaih thlakin a khawhar thlakin nitin mual kan inliam san a, thlan mualah kan invui liam a, hmangaih te tahna sei tawh em mai, khawvel hi ral tawh mai se ni mai lawm i? A han tih khanin Vantirhkoh pali buaina control tu leikil li ding te khan thli kha a han phelh dawn ta ni chu. Thli kha chu lo phelh ta selangin tawpna, chhiatna a lo thleng tawh dawn a. Kha kha Isua Krista chuan a ti a ni. A mite a thutak lo hrethiam tawh si te leh la hrethiam zel tur te, mahse an chala Pathian nung chhinchhiahna, La dawng si lo te an hmuh khan Vantirhkoh lei kil li a ding te hnenah khan, La chelh rih rawh u, la chelh rih rawh u, la chelh rih rawh u, la chelh rih rawh u. Vawi li, kan Pathian bawite an chalah kan la chhinchhiah kim lo tiin a zu au a. Chumi avang chauh chuan khawvel hi a la chhe lo niin tarlan a lo ni ta a ni. Hei tunlaiin kan hriat theuh angin Ukraine-ah buaina a awm a, Russia khawvela sorkar chak ber super power neitu ni ve tho chuanin a runa February thla vel atang tawh khan NATO lampang ho hian an tanpui ta. NATO kan tih chuan kan hrethiam mai em? NATO tih chu simple ang ber zawngin lo sawi fiah dawn ta la, naupang ber atanga tar ber thleng pawn kan hriatthiam theihna tur chuan NATO an tih chu America leh a tanrualpui sorkar ram an ni a, chu chu North Atlantic Treaty Organization an vuah a ni. Khami ram chi hrang hrang tangrual America kaihhruai te khan an rama mi mi pakhat pawh silai mun a fuh ve palh vaih chuan kha an sorkar zingah chu mi silai mu rawn thlahtu chu kan za vaiin kan do rawn ang an ti ta a. A tawi zawngin Europe ram zawng zawng deuh thaw a khi tangrual pawlah an tel ta vek a ni an vai ti tih mai chuanin Ukraine a la tel lo a, tel lo pahnih khat an la awm a. Chu chu tunah hian Russia chuan Ukraine a rawn beih pah hian khang Ukraine ramri bula mite ram te reuh te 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 sorkar te kha A rawn kap tel ve zauh palh a nih chuan khang ram rang tangrual zawng zawng leh America sorkar tangrual khan Russia khan do rawn dawn a ni. Tunah Ukraine reh nen ringawt a indo pawh khian Russia chu tla chhe nasa em em tawh mai a. Economic ah nasa takin chhiatna tawk mek a. Mahse Putin-a hi mi luhlul, mi ngawh ngau, mi phung lung a ni a. Tlawm a tum si lo va, Ka ti tawh ta sa sa tia tlawm ai chuan nuclear a hman mai an ring tlat mai a ni. Tichuan nimin piah mai khan Poland ah khan laipui mu a rawn puak darh ve ta, laipui kan ti mai anga missile an ti a, khatah khanin thingtlang lam deuhah mi 2 khat an thi ve a ni. Chuanin a fit 10 chuang fe mai a thuk khan lei kha verh kaw phut mai bawk a, an puah darh zawng khan tah khan mi engmaw zat an thi. Kha kha Russia tih a nih vaih chuan NATO ram tangrual khan phuba an la ve nghal dawn a ni. A inhmukhawm nghal a rang a rangin ro an rel ta a. Tiang a lo nih chuan NATO sipai zawng zawng te Russia ram do tura tanrual a theihtawp pen chhuah ve mai tur a miang tih kha lo ni ta. Khati kha a lo nih chuan Russia sipai khan New Ukraine ringawt pawn bei hlei thei lo a nih si laia khang ram tam tak mai tangrual nen an beih chuan Russia chu a ral thum mai dawn chu a ni mai a. He lei lam ral thuam ringawt atang kha chuan amaherawh chu kha kha Putin-a khan a duh dawn loh avangin a nuclear ral thuam kha a hmang ngei dawn ta tih an hria a. Tichuan an va zir chiang a, Vantirhko pali te chuan an thlah zek zek chu ni mai hei tunah hianin an thlah chu ni tawh mai lo ami in tih te pawh an awm a. Russia kah thlak a lo nih tak tak chuan kha bawm kha vawi leh khatah nuclear a inbeihna kha thleng mai tur a ni tawh a ni. Amaherawh chu an va zir chiang a, a tlakna hmunah te khan Kha bomb kha Russia siam ngei a niin an hria a, amaherawh chu Ukraine lamin engemaw tihpalh thil emaw a tih luih deuh reuhin emaw NATO zawng zawng tih thin ura Ukraine in Russia dopui theihna tura an tih pawh a ni maithei tih kha ngaihtuahna lo lut ta tlat mai a. Khami ni vang khan boruak a dai ta deuh a, alh pup tur kha kan alh pup leh lo a, la chelh rih rawh u, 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 Lal Isua'n a ti kha kan Pathian mite kha an chalah kan la chhinchhiah kim lo. Chumi avang te chuan khawvel hi ralmuang angin kan la awm thei a ni chu. Tin a lehlamah Xi Jinping kan tih mai khi lo sual ve bawk a, India ram ri-ah a rawn inchhep relh vak a, theihtawp maiin tunah hian India chu a inchhep chho ve nghal bawk a, Singtel, silai kengmi leh laipui leh ralthuam thahnem tawk leh jet fighter te, bomb lian te, missile kap chhuak thei tur te chhawp chho leh rup rup mai a. Khi ti laiah khian vawikhat lek thal han thlah palh ni se lang chuan ri leh nghal rum rum thei tur kha kan ni bawk a ni. Khatiang zawnga khawvel kha han chhut chuanin chhe mai thei tur dinhmun ko tlangah hian kan ding tak meuh meuh ni. Muhil, thlarau lama muhil te, rinna kawnga mitchau leh hnufual te, zawmthaw te leh thatchhia te kan awm a nih pawhin, Tun hi chu harh thar a hun hle mai, thlarau lama ka intuai harh a hun hle mai tih heng te pawh hian a rawn ti lang hle a ni. Pathian thu lamah kan lo kal anga tunlai thil thleng mai mai thli hi phelh a lo nih teuh tawh zia leh thli hi lo phelh ta ni sela vawiinah hian kan inring tawh em, nunna kan nei tawh em, Pathian nen kan inzawm em? Tih laia kha a pawimawh lai chu a ni. Tawiteiin Pathian nungchang, kan Pathian hi tu nge a nih tih leh Pathian that zia sawi hi ka chak em em a. Hei tunlai hian min rawn phone tu te zingah mi engemaw zatin ka pu Pathianin min kalsan tawh niin ka hria, ka mang ang em mai hei intih lum mai ka duh tawh ni tih hi An awm reng mai, a mang an thlak khawp mai. Engete Pathian a kalsan che ni hriat ka ti a, a ka ro lutuk, ka tawngtai te ni dang ka ang tawh lo, ka tawngtai a hul lutuk, hlimna pawh ka nei tawh lo, tin biakin kal chakna ka nei te bo a, Bible chhiar chakna te bo a, engmah tih hi ka peih tawh lo a, kan ti ve ngial dawn thin a, awmzia nei lo, Pathian hian min kalsan tawh aniang, an rawn ti thin a ni. Chuan nu pakhat chu pawh chuan, Hei muthilna damdawi Pahnih hi ka lo ei ve a, chumi nen chuan ka ei pawlh a, sikul pawh ka kal tha thei lo a, ka mu bawrh bawrh mai a, kan tawngtai ka hul ta vek mai bawk si a, Pathian hi min kalsan tawh niang tih te a rawn sawi a, a sawi dawn chuan hmun tam tak awm a, tui rial atang tein min rawn phone a, hei tuna intihlum turin ka kal mek a, mahse i phone number hi ka lo hmu a, ka thih hmain ka rawn phone lawk che a ni, engtin nge chuti khati an rawn ti a ni. Mahse chung zawng zawng te chu Pathian mizia ka lo hrilh a, then chuan rawn tap hawm hawm a, an lawm avangin an thil tum te, an inawhhlum tum te an rawn sut leh a. Kan Pathian hi eng ang Pathian nge ni tih Seventh Day Adventist te pawh hian kan lo hre chiang lo ang tih ka hlau a. Sabbath tha taka serh, 11 fir taka pek, vawksa ei loh, thingpui in loh, meizuk loh, chutiang kan tih chuan kan Pathian hi Pathian tha tak, Pathian nun nem lungawi tak ni turin kan beisei a ni. Mahse khatiang anga kan han awm theih loh deuh khan kan Pathian hi an sawi nun rawng, nuhrawn, pahrawn nun rawng thinchhe tak ang mai hi ni hian kan hria a. Tawngtai te pawh kan inthlahrung a, thil kan han tihsual palh leh deuh te khan kan tawngtai tha ngam tawh lo a, kan zak a, inthlahrung rawih hian kan awm a ni. Tam ber hi. Mahse kan Pathian hi a hming reng pawh eng nge ni tih in lo chhiar teh ang. Exodus bung 34 ah chuanin ti hian kan hmu a ni. Chang nga tang khan, Tin, Lalpa chu chhumah chuan a a lo chhuk a, tin a kiangah va ding a, Lalpa hming chu a lam ta a. Tin, Lalpa chuan a hma lamah chuan a kal pel a. Lalpa chu Lalpa chu Pathian lainatna khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngil neihna leh thu tak ngah, mi sang tam tak te chunga khawngaihna lantir thin, khawlohna te leh bawhchhiatna te suahsualna te ngaidam thin, thiam lova ruat te chhuah mai ngai lo, pa te khawlohna avanga fa te fa te leh chhuan thumna leh chhuan lihna thlenga pawh a hrem thin chu tiin a puang ta a tih thu kan hmu a ni. Helaiah hian Mosian Lalpa hming a lam a, Lalpa hmuh a chak a, a hmu a, a hmai hma erawh chu hmuh phal a ni lo a, a hnung lamah an kal pel kha hnung lam kha chu an hmu a, chuta Lalpa zia a rawn sawi hmasak ber chu Lalpa chu Lalpa chu thinnel tak mi khawngaih thei tak lainatna a khat Pathian a ni tih kha rawn puang a ni. Kan Pathian chu hmangaihna a khat chauh a ni lo, lainatna pawhin a khat a, khawngaihna pawhin a khat a, thinnel tak a ni bawk a. Nuhrawn thinchhia leh pahrawn thinchhia an sawi ang a ni ve lo a, suahsualna te leh bawhchhiatna te ngaidam thin mi a ni tih kha ka sual lutuk a, inawhhlum ka duh ni ti ho hnenah Ka lo hrilh a ni. Sawna lehkha thawn pakhatna bungli chang riatah khanin hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni si a, a ti. Hmangaihna tih hming pu rawh, hming pu tawp mai mihring hi in hmu tawh ngai em? Hmangaiha tih te chu in hmu fo ang. Lal hmangaiha tih te chuan awm teuh mai, hmangaihi te pawh an awm. Hmangaihna ni tawp mai mihring hi ka la hmu lo. Sakhaw dang Pathian reng reng chu tih lawm ngai, khaw hringa inthawi a tih lawm ngai, khatiang ang Pathian an ni thin. Kan Pathian erawh chu keimahni thil tih pakhatah mah a tih lawm ngai ve lovin, a mi hmangaihna avangin a Fapa Isua Krista min pe a, Chu a Fapa Isua Krista lawm apiang te chungah khan Pathian kha a lo lawm ta ringawt mai a ni. Chutiang ang Pathian betu chu kan ni a. Mahse, kan rilruah chuanin thil kan han tisual deuh a, ka ti tawh miah lo ang kan tih thin thil tha lo te kha chak lohna avanga han tih leh palh mai te kha lo awm changin tawngtai te kan inthlahrung a, inkhawm te kan zak tan deuh a, Pathian hian ka tawngtai mai la engah mah mi ngai tawh chuang lo ang tih rilru kha kan pu vat thin a ni lo ami? A ni em? Mahse chutiang chu kan Pathian chu a lo ni lo. Ka nunah hian a chiang em em a Pathian thatzia hi. Sawi dawn ila vawiinah hian nileng ni tlavan vuai thlengin ka chunga Pathian thatna ropui zia hi ka ka sawi thei dawn a ni. Mahse chutiang hun a ni lo a. Kan Pathian chu khawngaihna khat tih hi lo ngai thla phawt ula, thinnel ngil neihna ngah hmangaihna khat han tih hi a ropui em em mai a ni. Chu nu pakhat intihlum duh tawh Pathian min kalsan tawh a ni titu chu he lai thu hi ka lo hrilh a. Lei nu leh pa ten fate kan hmangaih a, misual apiang sa kan ni a. Mahse kan fate chu kan hmangaih lutuk a, an va bawk vak a, kel ek te an lo khawih niap niap a tikhan an lo hmawm ringawt mai zel a. Phul ah te an lo va vak a, an lo va bawk vak thei ve tawh a. Ar ek emaw vawk ek emaw an lo va tham a, an hmawm ringawt mai zel a. Nu leh pa fate hmangaihtu tan chuan khatiang ti su mai te tia vin tuar tuarna tham a ni ang. Mahse khatianga i fa in kel ek pakhat emaw a lo va man fua, a lo hmawm mai avang khan i fa kha chatuan atan i kalsan hlen thei angem? Ka ti a, thei lo ang, a ti. Nang misual mah khan i fa khati khawpa i hmangaih chuan a Fapa Isua Krista thisena min leitu Pathian hian a let sang tam takin nu leh pa ten an faten hmangaih ai hian min hmangaih zawk a ni tih kan hrilh a. Thil kan han tisual hlek a, Sabbath te kan han bawhchhe deuh hlek a emaw, mei te kan la zu rih a, kan la insum thei lo a dik e. Pathian hi min duh tawh lo ang tih ngaihdan kan nei thin a hi. Pathian hi kan hmu mihring lutuk a ni. Pathian chu Pathian a ni. A ropui lutuk. A zahngaihna thuk zia chu. Tin, ka mang an an tak tak a, ka rilru an hah ram ram hi chuanin ka Pathian pawh hi a lo mang ang ve thin hi lo nia. Isai bung 63 chang kua hi ka duh em em mai ni. An manganna zawng zawngah chuan ani chu a mang ang ve thin a, engtia ni chu? Vantirhkoh a hma a awmmi chuan anni chu a chhan him bawk thin a, a hmangaihna leh a khawngaihna in a tlan ta hlawm a. Hmasangni zawng zawngah khan anmahni chu a puain anmahni chu a pawm thin. Pathian hian keini chhung kher kher hi a min duh ve ta lo aniang a tih chang ten nei em? In eizawnna kawngah emaw in tlak bal deuh chang ten emaw in thil tum te in duh anga a hlawhtlin lo chang deuh te khan khatiang zawng khan ngaihtuah suh. Pathian chu hmangaihna khat Pathian a ni a. A mite kan nia baptisma chang tawh van nunna bawm hming ziak tawh kan nih ngat phei chuan kan thil tih chhe te leh tha te i kha a chhia maw tha maw tereuh te ah khan Pathian kha a khawih phak vek, Pathian thinlung kha a khawih phak vek. Chuvang chuanin kan Pathian hi khawngaihna leh hmangaihna khat a ni a, chatuana dang chuang ngai lo hmangaih Pathian a ni tawp mai a ni. Keini mihring chuan sawn an lo pai a, sawn an lo thlak a, zu an lo va rui leh a, kan hnawt chhuak a, a tur chu ni reng Kohhran Thianghlim nan. Mahse Pathian chuan kha zu rui pa, kha sawn pai pa, sawn thlak pa, sawn pai nu kha kan hnawh chhuah tawh hnuah pawh khan nang leh kei a hnawh chhuah ve lo te hmangaih ang chiah khan khang ho kha a hmangaih tho tho. Hei kan hriat phak a ngai. Kan Pathian chu hmangaihna khat Pathian a ni. Hemi thu hi kan hriat chian hunah chuan Kan nitin nun te hi a dang vek dawn. Chuti ni lo a, a dan kan zawm ve ngat ngat a kan peih ang tawk a tha in, kan thei pat tawp a fel leh tha in dan kan han zawm ve vat vat a. Mahse tlin loh hun kha kan lo nei ta, peih loh hun kha lo awm ta. Sabbath te pawh kan han bawhchhia kan thim rum rum a kan hnathawk hawng. Sabbath bawhchhia in kan han inbual sur sur a. Sabbath ni ata then in sa te kan khai hawng ta mai mai. Pathian thinlung chu khatah khan a nang ngawih ngawih a, kan sual avang khan a rilru a na a ni. Mahse a sual a te kha min hmangaihna kha a chuai chuang reng reng lo. Engati nge aw khutianga a la awm tlat thei le, ka hmangaih teh reng nen. Ka ta ni tawh sia baptisma chang tawh a, nunna buam ming a chuang tawh bawk sia engati nge khutiang mai mai a la awm thei le aw, a va han changkang lo tak em, a va han sawngnawi rei em tih khan kan Pathian thinlung hi a lo mang ang a ni. I fa sikul kal chungchangah, i eizawnna kawngah, i thil tihnaah i hmui ngil lo a, i business ah te i hmui ngil lo a nih loh pawn hriselna kawngah te pawh i hmui ngil lo a, damna i dil a, i duh hunah i dam thei mai si lo a, i mang ang. Pathian hian ka tawngtaina ngaithla ta lo niang ti tein i ngaihtuah a ni maithei. Mahse langin chuti lai tak pawh chuan i mang an ang chiah khan Lalpa kha i chungchang thuah khan a lo mang ang ve a, a lo tal buai ve a. Amah innghahna chang han hre ta la, amah khan tluk luhna chang kha hria la aw tih khan a lo buai ve a nih chu. Chu chu amah kan lo innghah pum lum a, amah kha tanpuitu te kan lo sawm a, kan rinna kha amah kan lo nghah tlat chuan kan manganna zawng zawng a mang ang ve thin Pathiana khan a mi mangaihna kha fak tlakin a rawn lantir leh a. Mi tha te kan nih laia Krista kan aia thi vang khan Ka sawi dik em? Aw, mi tha te kan nih hnuah a ni hauh lo nia. Mi sual te kan nih laia Krista kan aia thi avang hian ngaihtuah rawh u, a ril lutuk. Chuvangin ni, Lalpa ringtute tan tlak chham tur reng reng a awm lo tih te a lo dik zia chu ka nunah hian sawi dawn ila hmunin min daih tawh lo ai. Pathian hi a tha em em a, a tha lai Lawmna tur hi zawng ila maw? Lawmna tur hlir hi a lo ni. Tirhkoh Paula'n, Kei zawng, engti pawhin awm ila, enge ni ka ching tawh a tih kha, sahdah muam ka ching tawh si a ti a mi? Lungawi zel ka ching. He nun hi a ropui a ni. Engkima pawh lungawi zel kan chin theihna tur chu Pathian hmangaihna chawlh hahdamna hi lo nia. Habakuka khan engtinge tih kha loin ei tur chhuah dawn lo ta sela maw? Hei lo kan nei ve a, pitin min ei zawh sak a, kan seng ve a, si hlir kha kan han tham khawm a, phur sawm vel chu kan la changin ka hria. Mahse ka tawngtaina chuan thlawhlaiah, Umm pi ta teh u, lo ei ve zel mai teuh in tan ka thawk ni mai rawh se. Mi leh satin reng tan nitin ruai ropui tak ka ṭheh tih hla te pawh awm kha maw, lo ṭheh hem hem mai to ka tia. Han vawm tlan pawh kha ka tum tawh chuang lo. Kan bulah khan an bei fer fur, an thlawk thum hum hum mai tikhan an chip kaw rawng hiu hu mai. Mahse Habakkuk khan tinge tih kha rawn rawn sawi chhuak thiam in awm em? Olive leh grape pawh rah lovin, huang ata ran rual bovin, Engtinge tih kha? Theipui thing par vul dawn lovin, lovin ei tur chhuah dawn lo pawh ni se, ka lawm zel ang Lalpa ah chuan. Ka chhandamna Pathian ah chuan ka lawm zel ang. An ti thei kha a ropui lai chu nia. Khatianga lawmna chang hria Pathian hmangaihna a innghat tlat Adventist te kha ni hnuhnunga fiahna kal tlang tur te an ni. Ruah hnuhnung dawng tur te an ni. Eng emaw hleka chi ai mai thin, Pathian ringlel mai thin, Pathian hian min ngaihsak ta lo miang ti mai mai thin kha kan la ṭil ang. Chu chu a hlauhawm em em a, chuvangin vawiinah hian Lalpa that zia hi i sawi tam ang u, i rinchhan tam ang u, tah hian hlimna a awm. Tawp berah chuan, chu Pathian thatna a kan awm reng theihna tur leh kan thlarau lam nun hi chuai lova a duah chhoh reng theihna tur min ti chhetu thil pahnih khat chhete awm a chu chu ka sawi duh a. Hei hi midangte huatna thinlung nei hi a ni. Midangte hi huat deuh reuh kan neih tlat a, kan huat tlat a emaw kan rel kan rel chuan keimahni kan chhe dawn. Kan rel te khan chhe ve ngai lo ang. A reltu zel kha, a hawtu zela kha kan thlarau lam nun kha a cher tawlh tawlh dawn a nih chu. Kan hrethiam em? Tin mi kan lo hua a nih pawn kha kan va huat a te kha engti kawng maiin an chhe ve dawn lo. A hawtu thinlung kha nitin a chhe telh telh a tawpah Pathian nen an inpersan hlauh dawn. Kha kha hlawm lutuk a ni. Chu chu tihdam nan dan pakhat chauh a awm a. Chutiang thinlung nei lo dan chu pakhat chauh a awm a. Isua Krista nena inzawm hi a ni. Isua Krista nena inzawm a, Pathian nena tih tak zet a tawngtai a, Lalpa nena inzawmna nung relationship kan neih hian mi kha a va huat thei lo a, a va rel mai mai thei lo ni. Isua bulah kha kha thil tih a lo har khawp mai. Mi Isua a awm chuan thil siam thar kha lo ni ta, thil lui, mi rel duhna, mi huat duhna, isik duhna kha a ral ta tlat zel a. Chuvang chuan chhungrilah khan thinlung thar Hmangaihna nun kha a rawn dah a, chuvang chuanin nun kha a lo duah tha a, Pathian anna khan Lalpa ringtute kha nitin a hmangaihna kan lo thang lian thin dawn a lo ni a. Chuvang kan Pathian hi eng emaw hleka thin ur nghal tun, thil kan intihsual pal hleka thin ur nghal tun leh min hrem tum nghal mai Pathian a ni lo. Dawhthei takin lainatna nen min ngaihdam a, min siam thar a la tum a. Sual sim duh lo te leh zuk leh hmuam ngei thei hlawl lo rei tak seven day lo ni ve tawh, zuk leh hmuam ngei thei lo thlah thei lo, mahse la ni ve tawng tawng te pawh kha la khu a ti mit lo a, luang sawp a ti fi thla lo a tih ang khan a la paih mai bik reng reng lo. Anmahni khan beisei a la nei tlat a, engtik ni emaw chuan ka hmangaihna hian an la rawn chawl ve ang a, keimah hian an la rawn tlu lut ve ang a, an la hneh ve ngei ngei ang tih kha la beisei tlat a ni. Keini rilruah chuanin Pathian dan tha taka kan zawm a, regular taka Sabbath School, Divine Service, AY leh Vespers meeting te kan kal that a, Thawhlawm tha tak leh sawm pakhat tha taka regular taka kan thawh chauh khan Pathian kha kan chungah rawn lungawi dawn khan kan hria a ni. Chutianga kan tih theih lai chuan thi tai la chhandam nih te pawh kha kan ring ve deuh rauh thin a ni. Mahse khatiang atanga kan han peih lo leh deuh hlek a, inkhawm kal te kan lo that sia, tawngtai inkhawm te kan lo tel peih lo deuh hlek atang khan thi tai la tunin chhandam kan ing em aw? Tia kan han ngaihtuah buai a. Chhandam ni in ring zo si lo khan nun tuihul deuh khan kan awm thin a ni. Hei hi ka vei em em a, tun Kanghmun Camp ah pawh khan tawite ka va sawi ve a. Ringtute chu tiang mai mai a nung reng tur kan ni lo. Chhandam kan nihna hian Pathian hnenah ka kan nung a ni tih kan chiang ngei ngei tur a ni. Chuti a ni lo chuan inkhawm te nuam tak tak lo, rin thil thuin ka inkhawm a. Mahse Pathian fa ka ni, Pathian enkawl lai ka ni, Isua nen inzawmna nung kan nei a ni tih inhre sarh chunga inkhawm chu maw zai te hi a tui lo thei lo sin. Tunlai hian hla duh deuh mai ka nei a, lengkhawm zaiin kan sa thin a, in thiam ve eng emaw. Chung te pawh chuk sak ka duh a, a banna te pawh min rawn thlan sak dawn nge, Pu Rowan hla hran a nei nge ka hre lo a. Nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a tih hi lampui hut hut na tham hi niin ka hria. Amah chu ni eng ai pawhin a mawi zawk em em a, amah chu ka tana maw na ropui ber a lo ni maw? Nitin a hma aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. A then pawh kan la hre thei lo a he lui kam atang hian. Nitin mai khan Isua Krista nen a inzawmna nung kan lo neih chuan maw kan lawm ni ti khan lungaihna karah pawh, natna karah pawh, harsatna karah pawh rah loin kan lo awm ngai lo. Lockdown chhung khan ka na em em a, kei 25 zet ka loss ka ti a ni kha maw. Cher em em ruh kawl lir ruh kawl hlir a nia. Mahse ka tlawm duh lo. Thenkhat chuanin an chhe pui pui te pawh min lo lawh a niang. Pathianin hrem a ngai niang, tihsual a nei niang, a inpuan tur awm a niang, a chuti khati niang. Pastor si chutiang khatiang a na reng mai. Mi pastor ten dam sen ling liang tawrh kha chu na ve a ni. Mahsela khati chung khan video ka siam lui tang tang a, aw ringawt te khan min an lo ngaithla a. Baptisma a rawn chang ta zel a. Buaina pawn na tih buai a tih tawp thei loh. Natna leh hreawmna pawn Pathian rin a tih chawlh theih loh mihring ni kha ka tum ve tlat a ni. Chu Pathian zarah vawiin ni ka lo thleng ta. Chuvang vawiinah hian Pathian chu hmangaihna a ni a. I mi huat em em a te kha Pathian hian a huat pui ve che maw i ti ngawt ang e aw. A lo haw aw khaw lo mai Pathian hian. Kan ngei deuh te Pathian hian ngei ve ngawt tur hian kan han ring deuh a. Mahse Pathian hian a lo ngei ve miah lo nia kan va ngei a hi. Kan huat deuh te kha Pathian khan min huat pui ve viau tur khan kan ngai kan upa te kan rawngbawltu te a lo ni lo. Keimah min hmangaih ang tho hian Pathian hian sual deuh a ka hmuh ho kha a lo hmangaih ve reng. Chuan Lalpa mitah khan kan zai hian ka inang a. Farisai ten he khawvelah Gentile uicho Pathian chhandam tlak ve loh miten awma an ngaih a kha. Lal Isua min hmuah chuan mawi ber a thisen atlan a lung man tam an lo ni vek. He Pathian zia hmangaihna a nihna zia hi kan hmuh fiah tak tak chuan. chuan kan kohhran lengkhawm zai te, kan inkhawm zai te hi ni ri re in kan zai dawn lo. Kan zai tui hlawih mai kui kan beng a kan phar dawr dawr mai dawn a ni. Tawp berna tan tiang ka sawi anga kan fanu kan neih tir khan a thlang lawk khi inhriat angin quarter atangin kan office ah ka zuk office thin a. Fanu thar kan neih tih hian office ban te hi ka bang hma deuh bik a ka han tlan a. Tum ka chu tho si len karah hian lo mu zangthal lo mu hil sek sek mai lo thaw sek sek mai a hmeltha hi ka ti lutuk a ka duh lutuk hi aw ka fanu i lo ni ve ta mai ka tai lo ni ve ta mai ka van duh tak che em aw a harh lo tawk khan a biangah nen a chal darah te khan ka tia tih harh ka hlau si ka en ning thei lo. Ka hmangaih lutuk kha. Chuti lai tak chuan aw a lo kal a. Nang misual mah khan i thisena i lei pawh ni ve lo. I fanu khati em em khan i hmangaih a. Lalpa Pathian thisena tlantu che hian he i fanu i hmangaih ai hian a let sang tam takin a hmangaih che tih hi a rawn sawi mai chu oi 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 tawrh chi ni lo ka mittui a rawn tla. A ni maw Lalpa, ka lawm lutuk, ka lawm lutuk. Lalpa ka fanu ka hmangaih ang zat chauh pawh hi mi hmangaih la, ka va han lawm dawn chiang ka ti. Mahse ka fanu ka hmangaih ai khan a let sangin a lan ti mai chiah. Unau te u sawi ngen awm lo. Tichuanin Doctor Rinpuiin min rawn ko thla. Zosiama ten Samtlangah camping an nei a. Min rawn pui ru tlaiah dar thum hmain rawn thleng ru an ti. Hei kan damdawiin Gypsy hian kan kal dawn nia ambulance hian an ti a, i rawn khalh peih chuan rawn khalh mai rawn ti ka chhuk thla a ni. A brake kha lo awm mang lo a, kan khalh chhin khan kan kual vel chhin a, a brake kha pump zawt zawt chauh khan a ding thei a, ekhai Va hlawm awm ve hei tih chu. Mahse, kal mai ang. Pathian zar engtin mak awm lo ang ka ti a. An chuang dawn ta, an kal dawn ta, kan nu khan Ui, a brake kha a hlauhawm si kal lo mai rawhin accident ang tih ka hlau em ei a rawn ti ta a ni. Kei ta pek chuan Pathian hmangaihna ropui lutuk ka fanu kal tlanga aw ka lo hriat hlim hlawl kha ni bawk sia. Ka nupui hnenah chuan, Engti kawng maiin kan accident dawn lo hrim hrim an ti tawp mai ni chu. Pathian i min hmangaih alawm, min veng alawm, ka ti a. Ka nupui chuan, A, i tawng te lah hi a chapo an ti ang che, min rawn ti. Ka insum zo tawh lo reng reng. Engti kawng maiin kan accident dawn lo reng reng an ti tawp mai ni. Engvangin? A let sanga ka fanu ka hmangaih aia min hmangaih tu Pathian khan mi ven te chu engvangin ka accident ang, ka ti tawp mai ni. Kan han kal a, nitlak hmain kan thleng, kan accident lo chiang leh lutuk. Unautu vawiin a rawn hnut chhiah cheu ka duh chu he hun chawhma hunah hian Pathian hi inngah ngamna tlak, beisei tlak, nel tlak, pangchanna tlak, hmangaihna hlawm a ni a. Ka ti tawh lovang i tih tawh hnu pawha sual i tih palh leh hunah pawh khan khatiang ti thin mi chak lo i ni tih hresa vek che a nih avang khan i tawngtai kha inthlahrung chhe te chuang suh. Pangchang takin a bulah kal leh la, ka lo ti sual palh leh min ngaidam rawh, ka sim ang ti la, sim leh la ni mai. Chutiang anga Isua kan zawm tlat chuan engmahin min tibuai thei lo. Chuan Pathian chu hmangaihna a ni tih hi vawiinah kan thupui atana ka rawn thlan a ni a, khawngaihna leh lainatna khat, bawhchhiatna te ngaidam thintu Pathian i hmel hriat ve tawh em heti zawng hian amah nen hian inzawmna i lo nei tawh em? I nei lo chuan vawiin atang hian chu Pathian chu khatiang zawng khan va dawr la va hmel hriat ve rawh le tiin ka inchah a ni. Lalpana thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen.